kan thing zaina kan thil ton ziak tu zorin a hnamte sang ni som paru ka tang khan thing zai khol chain so lian lein thing kan zai thina thing tha puitling to zai tu rawang to hle a chuti chungchuan kan khu a thing zai le du ho po kan pe seng me ulo midang hruai tel lovin kanaw nen kan zai mai thina kar tluanin kan riaka keima du dan phei chuan cholni po holovari atlang mai ka du hial thin ma se ka pa inarem ti lo wangin inrin nia cholni mang turin kan hozi athung sang ni som pasari December thatir khan kan khoram ling si mual lama zuang zai tur kan mu awangin kanaw nen chuan thotran nia kan riak lut le a hemi tum kan ram riak hi khol lama kan tluang lo riau le ngal kan hanzai tran chowa kan khol chu nung hlei theilovin a thi zel maya kan thiam chin chu thiat darin kan hanti fai vela tlai lam to anung tha thei chowa khothim ma devin kan thingki tumpo kan kit thei chowani kan thlang loka chuan hling si lui lian vak lo aluanga chumi kam vela chuan leilet nei te po an om ve nual kan khomi tho puwar sang ate thlama ri atumin kan in ruah mana ri abuk thran po kan sual lo atu katanga su thrui po zai ngal thei ka du awangin kan thingki po chu siam rem ngal vek ka du a hmuna oi chelo bok nen a har sa thran lo khothim rual velin thlam lama chuan kan chuk thla a kanaw chuan meilo nunin lui kamrem chang laia tumbu te chu kawa khorle te a kan chohme pailu te nen kan han siam nu chuan zanria kan ei zui ta ani thlambu mal omlo na te ri abuk sual chopariak fo thin kan ni awangin mutbu lampo kan ol sama eile in thua po kan ol sama ram lam chohme kan mu thea piang kan siam mai thin in lama tangin chohme tam tak kan pai ngai lo bu fire chu kan tlange tur kan bok zi athungani zanria kan ei kham chuan kan khol chu ti fai pa in ka en chiang vela chhun lama anun tha theilo na chan tur om ka hre thei mai lova kan tluan lo le po ka hlau hle mai solar manga charge thei chi light kan kenga nile nga charge sian dar kar tam a dai lo wangin zanria kan ei kham hnu deuh chuan a eng churin tlak ani le to mi ulo torch light chu keng tho ma ila thlam chunga han chit e na chuan a innom hlei dewa kan enga dul le tak e ma wang chuan ka khol khoi lai po chu rem khom le in mut zai kan rel zui ta ani ke ni chung kwa hi kan hriat phak ve china tanga kut na thoka e zong thin kan ni a pol sari thleng school ka kal ve a school ka bana tangin ramlama na thokin ka hun tam jok ka mang ati thei hialang chutiang ani awang chuan ram hanria mai te hi hre na le hlauna po ka nei ngai lo hemi tuma kan ram riakin kan thil ton wang po hian ka hlau pha em ka hre chuang lova ma se a chan han soi fia thei si lo thil mak tak chu ani ve reng rengin ka hria kan han mu chu taksa a chaw thin bok nen kamu hil zui ngal ani deuh maya thlam bang ri kar thin chuan chiang lo ruai hian min ti harin kamang hriat ruai ngarmut ti devin kamu hila thlam bang ring taka aron rik dot chuan min ti har chiang ngei mai kan ria na thlam hi abanga thing phel rem vek ani awangin ari po aring khop mai kanaw som zuala chuan enge ti ina tho tuya engma ani lovang thlam banga engemo anda thli ina chem tla anga chu chuan aron vorivel mai aniang kati chuan som zuala chu angaya thachi lo ti a mela alang reng kan in kar torch light chu la in pon lama awa chuaka reipo wathang lovin ron lut le maya engma mulovaniang engma soilo ka zot lem lo bok ke chu ka tho ve pe lo wangin kalamu hluna kalulam nai kan in kara chuan torch light chu ron da le in ani po chu amuzui vele ngal kan han mu le chu reipo kan mu man lo zo te hur mi hring tabri ang taka ang yau ang mai hian thlam hnuaya chuan aron ngiau tawak maya muang changin ka tho thema torch light chu met eng thutin thlam chuat ong atang chuan ka zuk chuna zo te puitling lian pol tak aya lian deuh tur ram sadum hi ka zuk mu a min ron mel renga wangin amit mu chu apong chuak vek ti chiang takin ka zuk mu thei somzual thote chempui khalala in hnuaya chukte kati a somzuala po rang taka thovin chempuya la a chuak zui ngal chuti lai chuan sate ka mu chuan min la en renga
a in herset chuan alu bul maya chuan lu ni om tak alu ne na in ang tak hi a oma ma se mit le beng hrante chu engma anei chuang lo som zuala in hnuaya alu don vel chuan a che hruta atlan sona som zual I hmuem alu tlan chhuwa kha ka ti chuan ka naw chuan engma a hmu lo thu a soi tamai si loading ro ka ron chuk ve don ka ti a thlama tang chuan chuak in thlam hnuai chu ka pan ve ngala ka sate hmu kha a kalbo na riat si lovin a bo chu ani reng mai alu len na tur om le kuwa engma kan hmulova thlam kom khoilaya emo atoma niang ti donila kom kar han tom theina tura om box si lova som zuala hena chuan isat ngam lovin chu ani mo kan ti chu adu lo ve hle mai khatiang sat ngam lo tur khopanau pangchia kan I to lo ati ve muk rewa kanuya zalek lek zok mu zui tura om tak lo wangin thlam chunga kan lut le a eng sange I hrelowa mi ti in kanaw chuan min zot khatiang sa kha kala mungai lo reng reng apiang suale monika ti hiala zote ai chuan a lian dewang amit mu apong chuak veka a chet deuh khan lu pahni nei ang mai hian ka mu ma se alu pakhat zoka chuan mit le beng vel engma anei chuang si lo ka ti a chutianga om top lowang imit vain I musual mai mai ani chu zo buang emo sanghar lam chi ba ka ni om lo e mai ati bui bui a mulo tu tan chuan oi mai po a harang ti karina wangin ka hnial zui du ta lo sana ka en chuan dar som pahni alo pel reng to a muthil tumin kan mut na ve ve a chuan kan mu zui le ngal muthil hi ka samlam ve hrim hrim bok nen ka mu hil zui le ngal mai aniang som zuala chuan min ron soi dat dat chung hian mama thote dila son mi an omania thovat te aron ti sa sa a in ngai tu abuai hau lovin torchlight ka ban ngala rang takin ka tho zui ngal muang chang le thom dim takin thlam kongka chu ka hong them thema ka thilwa mu chu mak ka ti kher mai dil chunga chuan mau pum lian vak lo oma chumi chunga chuan jam pardum ha hi alo thuruna min hnung chon zonga a thuta wangin a mel ka hmu theilo a thulai mu kanina in atak salandana ate chelo ti a hria thei kha tungei ni ti in ka au thota chu vele dil chunga chuan a lut bura som zuala nen kan tlan phei zui ngal ka hriat lo line som zuala chuan chempuya lo chu le man der to a dil kam kan va thlen chuan aron chhuah le mai ringin kan lo ngak reng aron chuak mai box si lo chu thochamin a thi zui ani te ka ring hial to ma se chu tiang chu ni ta se atalna a tui chu achenge nge in ka ring si atalna sat phei chuan mu nge nge turani ang somzual kha lai thian mi lo ente ka ti a dil chunga chuan ka lut ve a alo vot phian le ngal tu yanu vek box si nen engma mu theiani lova mau pum la chu ti che tuan om ti hriat tak hian a vir muai muai bok kalilu rei theidon lo ti ka hriat awangin ka chuak le a thlam bula mau sei deuh in tung ka hmu chuan ka vala a mau pum hnuai zon vel kami hmu pa zuan thlak na ni a ka hriat lai chu ka hol kual ringot ma se engma ka hol chuak lo ka omanuam chi a to lova mi hring pa ngai ni in tuya alu hnu khan thochama thi tur ni ta se ache buan buan emo aniang ti te in ka ngai tu a achang chuan mi hring pa ngai ani lo te ka ring dewa khatiang thomhna pa ngai tak nen helai ram hnuaya a om ka ring chi alo karil rule lama chuan thlai le dil sangha te ruk tu mani chuan a om ve thei tho ti te in ka ngai tu bok som zuala chuan mama mi hring chu ani ti ro lo thon mel deuh hian aron ti a ani nge chuan ka hria ma se hei chen chen tu ya mi hringa om theilo thochamin thidon ni se atal vak vak om sia ka ti vata soizui vak ngai na po a hrebik chuang lo pheipot te ang ti in thlam lam kapana kanaw po in min zui ve ngal som zuala chuan a hlau deuh to nia ka hria ta wangin thlambuan emo anep zonga kan thil hmu chu soyangai ni in ka hria a yu chan himate hoan ram waka an uang thuang in min ron fiam vel mai mai ani ang ka ti thlangota ka thu soi chu keima ngei po in ka oi chuang der lo nichin khan iwa hmu nge atong thomi hria ti in ka zota
trong mol thom ka hria a ka ngai thladeu renga ma se a soiber po ka hre chuang lo kongka I hon rual khan ka ron mu ve thuak ati a ani po inalo mu ve nge ya wangin ka thil mu sual mai ani lo ti ka hre thei amak ti mai lo chu soi ngai na po ka hrewak big lo enge mo soyari takan ti nuwa dar khat le chan ve la kan mule ta a kamen chung zong chuan thom danglam engma kan hrelowa lau angalan chu du lo viau ma ila aruk tak chuan ka hlau ve deu upazok kani awangin phili buai vak chu ka thil hlau berani kan mut fel nu chuan som zuala chuan takama ma pashruaya teram wa kho in an hminga ko tu an hriat na kha helai vel tho hi ani lom ni ati a an soi kha chu ka hria a ma se a hmun tak ka hre chiang mi alo helam hi chu ania puwar sanga teram chung hi ani em ti chu ka hre mi alo engma hlau oma lowang I u ka om hi engma ka hlau hleinem ka ti vela ani po anui huk ringot kamu hil thei to lo ka har tul ani zok ma in ka hria som zuala chu amu hil le maya thil engemo ka ngai tu akwala mut thil thei lo la hian thil thalo lam ngai tu awaka ol viu le ngal chuti lai chuan pon lama chuan tong thom ka hrele ta a dil lambok khani in ka hria ka thodu lok lova ka ngai thareng ma se amak khop nia hetianga ram nuai le rampil rila tong thom hriat hian an soiber hriat fu hardu khop mai reideu nuwa po chuan mau pum chunga chuan an chuang ni nge yangai thei tur hian mau te chu arile that thina achang chuan mau le mau an khong ri emoti mai turarik chang te po om ngai tuana akal dik lo laklo a wachuak ilamin lo then khum wakangem ram huai lian deuh te ka hmuma yangem mithi tha jok nge ni ang ti ngai tu rengin ka oma wa en fia turin ka chuak mai ngam to der lo som zuala chu ka soi data aron har chuan a phuzok le ngal tong thoma le to ti sa in beng cheng lo turin ka hril zui wata light chu ka kentira ke in chempui ka chu ve thung kongka chu thom dim taka hongin kan in zui chuak le a ma se di la emo thlam che ve la mi hring emo thla engma mu tur om le chuang lo chuti rual chuan mau pum chu an chuang nge ni angai thei tur hian aleng dala di la chuan tui kho lut reng ani awangin atlang puin khoi tu an om lo chuan pum chu dil sira leisi ina om tlang pui ma se di la ya aleng vir de papa khoi tu an om nge ni ina lang som zuala chuan mama mi hring an ni lo topang ngai sak du lo vila are eve mayang ati a keipo chu ka ngai dan chi ani to ma se lauril rudeu ma ila chian reng ka du awangin chan chin chu ka chak ril rudewa thlam lamalet pheipa chuan chang chinang miang ka ti a som zuala chuan khoya ati chuan thlam kongka hi hongila kongka bula ka thu anga idu le nang chu imudai don nia ka ti a ka soyang chuan torchlight le chempui in chopin kongka bula chuan ka chang taran mai atira chuan kongka kopza chu achik le tret thina khi inaron chem chuan ache deu renga kanin tak dewa wangin hruin ka tron bet thlap ka tron het angreng viu bok chutia ka thule chu kalomu hil sekaniang kongka invori thuai chuan min ti har zok mai ale lamin ka phuar bet ve kha ani si a chutia a invo thuai thei chu makkati hle a kading hluai ringot angai angbok chuan phuar bet thale in ka thu thale a ka thut chung zong chuan thom ka hre zui le chuang lo kanin tak dewa wang le kamuta chu ma wangin kamu ve le ta a kamu tui bokaniang engma thil dang lam ka hre zui to lo kar ni helai rama hian kan riaka zantin chuan thom kan hrelo na in akha tokin in be thom kan hre deuh renga ma se an mani mu turan om lo wangin le minti buai zonga an om zui lo wangin har satna kan nei lem lo a hnu dewa a thlam nei tu puwar sanga nen kan in mu tumin kan thlama in zukria ka mo zan lama thianin nga lom ni ti in anui huk khuka thoma tam thina mi ka ti chuan tam tak chuan an hlau fo wasin enga ma ngai du lovila minti buai pe lo reng doi zep deuh ho hian ani thilmak te hi mu mai thin ni kum tam tak ka ria to na ani a
tam tak hi chu riak se an hlau ngutin ka ring thin rammi an oma an chu asan ve tre pangti in anui huk huka ani po in alo hre fo to ti ka hriat phei chuan ka thla amuang deuh huain ka hria